August ni somni pakhat thotan ni lo ni vele ta tunkar top weekend ta khan Russia Ukraine in dona thil rap thlak taka thleng tlat maya kan puang masale dona ni kan soi to thina Ukraine hian drone mangin Russia ram chung building an kap fova tunkar top zir top zan mai po khan Moscow exhibition center chu Ukraine chuan an kap le a abul na airport lian tak tak te po kharan ni hial chu tiang chuan Ukraine hian drone mangin Russia an chhei buai ve ta mek hei hi indo ni zanga somli palina akal mek la ya thil in thak danglam mek chu ni chu ti lai chuan Moscow chuan an khopui le an ram chung be na hi helpol chet na anga an ngai thu le chan let lawin kan chhuwa don lo anti Russia hian missile mangin an chang let ve mak bokani chu ti mek lai chuan August ni somni pakwa in rin ni mai khan Russia chuan Ukraine khopui pakhat Chernihiv chu missile mangina kap le ta buai mai le ni zan mai khan mi pasarian thi ti confirm ania mi za somni pakwa an hliam ni in Al Jazeera chuan apuang Ukraine Interior Ministry chuan he beina hian mi pasarian thi mi za somni pakwa zet an hliam ni in apuanga Chernihiv khopui hi Ukraine Central Square marlam khopui ania Russia ina Beijing a hian theater le university te po antel ni in Ukraine chuan a soi heti lai hian Ukrainian President Volodymyr Zelensky chuan Sweden at lo dona Sweden Prime Minister Kristersson nen anin kom don Russian Foreign Minister Sergei Lavrov chuan pon lama tanga Moscow beina azwal zelowangin nuclear ral thuam man theina ti pungani ati kan ram himna der thonga umring chuan chu nuclear ral thuam man na chan tlinga ni donani ati tunin dona kalme ka chanchin langsar ber ni mek chu Ukraine ta na F-16 thon tura US in remmati na approval pek chungchang le Chernihiv beina chungchang hi nia Manipur lam kan puan ma in Chernihiv chungchang BBC na puan dan hi kan puang masale lokang Zirtop zing khan Ukraine mar chakho pui Chernihiv theater pakhat Russian missile in akapa mi pasari an thi di official te chuan an soi hliam za somni pakwa ti chu thu thar bera chuan hliam za somli pali an tling to an zinga hian naw pang som panga an tel ti police te chuan an soya damdoi ina alo bera mi somni chuang somthum don an om thi zinga hian biak ina Orthodox Christian in khom zote po an tela he poi khoina thlenga hian Ukraine Main Square le University building pakhat po a chiani in an soi UN chuan he poi khoina thleng hian dem thuan au chhuwa pui nga la thilten om takani thuan soi Ukraine President Volodymyr Zelensky chuan Ukraine sipaiten firfiak te beina chu nget taka an chan let tur thuwa tiambok Chernihiv hi Ukraine le Belarus ramri atanga khothlang lam ke em somnga vela hla omania kumsang ni somni pani February thla a President Vladimir Putin an full scale invasion an ya tanga thlama sabera Russia sipai te khanan lo hual to ani tun chiat to na hian khopui chunga theater ro pui tak chu direct hit in ka ani a che vela building chungte po akang nuala direct hit atanga meter za vela hla hian in pakhata kangmaya chuak bok theater a hian drone siam tu te an pung khom ni in an soya Chernihiv khopui mayor acting chuan BBC aril sipaine na inzom chaw Russia hian building an bei thin ni in an in soya tuna po hian Russia bei thin tu drone siam tu te an pun khom la in theater hi ka ani ni in an soi Alexander Lamoko chuan until tum chu drama theater sakna hmona sipai pung khom ani thu kan hrethiam chu an tumber po ani ma se chu missile ka chhuwa chu Russian te hian civil khopuya building ka hian atuar ber tu te chu civil mi te an ni don tian thrachiang hle ani ati civil mi te chunga indona athil sual ti na ani lo chuan thil dang enge om thayang khrilfiana danga om chuang lo indona Russia hian thil sual dang ati le ta ni ati Ukraine Interior Minister
I hor Clement ko chuan a hnua theater chunga zong zong te chuan a hun taka himna an hmu an tlan chuak man ni in a soi. Russian missile in helai hmuna ka lai hian theater bula lir thei engemaw zat atlana chu baka biak in a tanga lo chuak engemaw zat an lai ni in an soi bok. Chernihiv khopui lai hol hi mi puin an tlona sa a abik takin kar top lama chuan tual chung mi te an fuan khom thin bok ani ti in BBC chuan a puang. Theater bula restaurant nei tu pakhat chuan engthil nge thleng ti en turin pona katlan chuaka mai chenau pang pahni kumsom pahni mi ka hmuwa thi senin a buala pakhat chuwa ke a hliam anei ana hlea mai chenau pang pakhat chuwa au chuaka mangang takin au chuaka ni a hliam kan en kola ambulance kan nga ka damdo in kan thlen theinan hun rei taka ngai mase pakhatina kara ron ti ding hlo maya mai chenau pang pakhat chu damdo ina kan hruai ta ni ati hetianga ron thlen hi kan suang tu phak lo inrin nitlai lama video address a President Zelensky chuan Russia be ina ano pang thi chu mai chenau pang Sofia ni thuwa soi hemi ma hian Russia chuan inrin ni pa ngai chu natna le trana ni a chan tir ta ani ti na soi bok he poi khoina thlenga wang hian UN lampo an buai hle a Russia demna an au chua pui ngal Ukraine UN ho tu ni mek Denise Brown chuan khopui lian tak main square be chu thil te nom takani jing lama mi pui ke akal chuakin thlen khat chu Ukraine mi tam taksa khoni poimwa biak in an kal thina chuti la chuan he thil rap thlak tak hi a thleng ta ani ati International Humanitarian Law nuaya civil mi te emo poi soi lo be hi khaplatani ti ina soya hetiang thil hi atop ngei turani ati Moscow hian engmala soi lova mundanga Ukraine drone ten Novgorod marchak biala sipai airfield akap ni in an soi boka kang maya chua ka rang takin anti top ni in Russia lam chuan an soi Ukraine in drone mangin Russia abeile ni Moscow na soi hi Ukraine chuan engman soi lo thung heti la hian Kyiv Air Force te chuan Moscow ni ran siam sa hi drone som pasari manga abeina chu an lo dang chat ni in an soi ve thunga som pasari zinga som panga chu an kap thla ni in an soi Indona pui chho zel ti ila kan soi sual lawang a chan chu nei do member then khat ten Ukraine tan F-16 pe kan tiam F-16 pe kan tum thuan puan chian tak hlom wanga ni ama khan F-16 an pek ngei rin ani thu kan soi rual khan training an pek tur thu le training an pek mek thu te kan hreto a training an pek chuan atak an pek ngei kha tlang rin ani na chungin an pe ngei do ne ti fin fiana kha lova ma se tu na chuan Kyiv tan F-16 an pek tur thuan puang chiang to ani US ber hi F-16 siam tu an ni awangin US in an approve pot lo chuan nei to ram te hian F-16 hi Ukraine tan an pengot theilova ma se US chuan an approve ta ni in Netherlands chuan a soi Netherlands le Denmark sarkar chuan Ukraine tan F-16 an thon lu don thuan puang ma se Kyiv in condition thren khatatlin huna F-16 azat tarlan lo Ukraine an transfer don tian nem ngeta condition ti hi apetu turram ten Ukraine tana intiam kamna an duan Kyiv in azom thei huna ti nani F-16 jet Ukraine in adon zat tur dik tak chu hriat chiana la nilova Zelensky an Kyiv in jet somli pahni ahmu tur thua soitoa ma se Ukraine in Netherlands le Denmark atangin F-16 jet adon tur zat hi hriat chiana la ni chuang lo ma se Scandinavia ram pahni te hian thu chua siamin an thon chua tur thuan puanga azat ero antar lang lovani Dutch Prime Minister Mark Rutte chuan Netherlands in jet somli pahni anei thuwa soya ma se training na atan thren khat chu an mamo tur thuwa soi tuna chuan F-16 te hian in do na ngong lian tham tak nei ngal don lo ma se engpo ni se Netherlands atanga hun rei tak chunga tanga kan thu tiam kan lo in tiam to na ni ti in Dutch hruai tu chuan a soya arang thei angber active le operational amang turin kan du ani ma se thale maya tan ni lavin tun thachung mai chuan thil ti the ni lova ma se a hnu rei lo te a chuan kan be sei ati
F-16 training tran Thomas engineer mechanics zirtir na atan hun tamso kanga Ukraine minister. Ukraine Defense Minister Oleksiy Reznikov chuan Ukraine mi tatan F-16 khal theina tur training nei chanani thu asoya. Mase engineer le mechanics te po zirtir turin tharuk talemo a ayari po alangai donani ati. Denmark le Romania training na yani don ti ramsom pakhat inzom khom official te chuan an soibok. Pilot tamtak training pek an base Ukraine chuan kar masa khan kumin fawa ngemo classic emo chung hian F-16 an mangman don lo tian soibok. Zelensky chuan Ukraine nena F-16 thlona petura thutluk na siam hi thil la ngai lo hriat reng to tur historical moment ani ti na fakhle. Ukraine President Volodymyr Zelensky chuan Netherlands in Russia be puithlak na dau tura puiturin F-16 thlona Kiev nena hlan tura thutluk na siam chu Zelensky chuan lom omate. Zelensky chuan Eindhoven sa air base sa Dutch Prime Minister Mark Rutte press conference an neina voina tana point pathum na hi kantan chuan historic tak theinghil thailo tur chin chiatlak le ro pui takani ati. Denmark chuan F-16 te chu Ukraine an thon don tian nem het boka. Danish Foreign Ministry chuan Ukraine rama F-16 transfer hi condition an tlin huna a thleng don ti soi. Condition a hian Ukraine mi le sa te hlotling taka an train chuate. Test le training mumal taka nei an pal tlang phot angai don bokani. Dutch le Danish sarkar te hi tangrual pola hian an inrola. Ukraine pilot te chu fighter jet changkang tak thlo tir thei tura zirtir na peturin malatu te zinga an tel mekani. Danish Defense Minister Jakob Ellemann-Jensen chuan nimin khan Ukraine pilot te training chu tun thla chung hian tran ani tur thu asoya. Official te chuan ma in Ukraine pilot te hian tharuka tanga thlariat chung training an mamo don tian lo soito. Ama in Ukraine hian training ramthen khatne na tengin an lo dong to an la kalpui mek bok. Ole he indona hian ni zanga somli pali etlingta a ngaya kan nei chawani mai thei ma se indona boruak chuan zol lama pana a boruak hapa zau tel Russia Foreign Minister chuan rampona tanga Ukraine rampona tanga Russia be na chuan nuclear mang turin anor na tel ani kan ram hi dar thonga omzel chuan kan himna der thonga ni zel chuan thil thalo taka thleng thei reng ani ati. Manipur lam han puang vele ila Manipur tharum thona hele zo na thlak te thina hmuna BSF da an ni don ta. Kan hriat angin hman nia Assam Rifles an chuan nuwa zo na thlak mi pathum chu rong taka than nia an lu chut ke ani ba ka an lu tan sak hial te ponom ra phlak le. He hian boruak zia tran chu aron chemal thar le meka. He thil ra phlak thlen nu hian security force te chuan he thil thlen na bul tlang ram vela dap chuan harim takin an thoka. Ral thuam keng pol te in thupna biruk na ramngo te po an lipse. Manipura Ukhrul districta thawai kuki khua hian thil ra phlak tak athlen nu khan Border Security Force BSF team chu helai area hian da an ni don ta ni in an puang. He khua hian BSF team da tura malak na hi Chief Minister N Biren Singhan lamka Independence Day parade mi puipol pakhatin silai thatak tak an tlang zar chungchanga lamka Deputy Commissioner le SP hne na tang report adil nu ni engamazat nu ani. Thudan na chuan BSF company somrukvel chu state chunga district pakua da an ni arin thu asoya. Hei hian administration chu dan le thupek von himna konga puidon ani. BSF ADG Sonali Mishra Baka Officer Senior Pali te chuan tun hnai khan Ras Bawana Manipur Governor Anusuya Uki chubia in marchak state a ven himna din hun ommek chungchangan no hrilto. Manipura tharum thona thleng misual hriat lo te chuan kongpok pia immunization vaccine shipment antiboy FIR theluani. Kangpokpi district tana immunization vaccine ruwa manchu August ni som pariat khan Imphal West le
Kangpokpi district che vela meitei tamna sekmai khuwa misual hriat lo then khat ten National Highway number 2 an lo ti buai an lo ambush Kangpokpi district anau pangkum som hnuai lam le mei chanau pangtana ruaman immunization vaccine hi Health and Family Welfare Department Government of Manipur in a ron thon ya soyani hemi chungchanga hian Committee on Tribal Unity Sadar Hills Kangpokpi Medical Department chuan Meitei community ten an lo ti sukuk sak ni in an soi ko tua Medical Department a ko convener mang he kam chuan nimin chunu khan press conference immunization vaccine anti to baka mera pe bis te chuan zo na thlak ta na ruaman medical aid stelin thilpoi mo tak anti khotlai ni in a soi immunization vaccine waylight le withholding chungchanga ko tu lam thu nei tu te injom khom chuan Kangpokpi police station a FIR an thelu tani kanglei yawol kana lup chuan WKZIC in sopijang beina enroll ni an puna chuan hial kanglei yawol kana lup KYKL meitei pol chuan zo na thlak pathum that tua World Cookie Zo Intellectual Council WKZIC ten an puna chuan hiala Manipura Ukhrul district a sopijang Cookie khuwa Cookie Zo nam thalai pathum thana hian anin nam hnoi lo ni in an soi Official thu chua siamin KYKL Secretary Publicity and Research sa Waipaba chuan an puna hian hiala an puna hi adik lo ni in a soi achunga kan soi tak zo na thlak thalai pathum tha an ni na thil thleng nen hian inzom na kan nei lo ti in KYKL chuan thu chuan siam Waipaba KYKL chuan Manipur Naga Revolutionary Front MNRF nen hian engang inzom na le tho ho na man nei lo ni in an in soya an hroi tu de le member dang tenen po mi mal taka thian ni na po an nei lo ni in an soi Manipur Congress chuan Assembly session ti khotlai ani awangin lungoi lo nan lan tir Congress Legislature Party hruai tu Ogram Ibodi Singh chuan Assembly session ko na malak ani lo wangin an lungoi lo ni in a soya Sarkar chawina hun son chana hriat thu a soi Manipur Pradesh Congress Committee MPCC chuan Manipur Legislative Assembly session ko hun son ani awangin an lungoi lo thu an soya Emergency session nei tura ngin na voi tam tak umma se Manipur Legislative Assembly session ko ani thu an soya Congress Legislature Party hruai tu Ogram Ibodi Singh chuan Assembly session ko na hian malak ani lo wangin alungoi lo thu an lungoi lo thu soin sarkar chawina hun son chana hriat thu a soya Singh chuan Assembly session nei thuai chu dan poina phut ani ati State buaina chuak mek sut kian nan Manipur Legislative Assembly special session ko chu Congress Party in hun rei taka tanga an thil phut ani to thu a soya Manipur Governor Anusuya Ukinen voi tam tak appeal le meeting na yin ani hian session ko turangen na adong to boka ma se state sarkar in a bo zui lawa avandoi thlak le ati Singh chuan August ni somni pakhata cabinet in session ko lo tum hnuwa cabinet session ko tum hnuwa state sarkar in session ko le ta si lo chu tun ma lo ngai lo thilani sarkar chau hian a thailo chana hria ang chuti chungchuan hlo cham lawa session nei hi dan puin tulatia ti in Ibodi Singh chuan a soya sarkar hian engmalak nange anei kan nga kani ati hele mizo pathum thanan meitei hena naga in ral thuam an pem Manipur tharum thona sapijang beina meitei ten hena meitei ten hena NSCNI mineral thuam an pe nia soi chungchanga kuki zo khotlang zo na thlak la min zona an zot buaina tipun lun tu meitei misual teral thuam pek na konga NSCNIM anin rol nia soi chungchang le an puna thu lo chuak hiania heng poi khoi tu te hne na fir fiak polin ral thuam an pe nia rin hel na chuan Manipur zo na thlak te zinga ngai tuana siam na sa tun na ya Manipura Ukhrul district a thowai Kuki village bola sipijang kho atharum thona thlengwang khan zo na thlak mi pui ngai tuana ti boi hleya kanglei yeyol kanalup KYKL le Manipur Naga Revolutionary Front MNRF te ruam manna nia thu thanga oma wangin
Manipur mấy te pol po khan anin rol lo thuna sa taken an lo au chua pui to a ni chena kan puan ta khani songpi lam ka a headquarters nei World Kukizo Intellectual Council WKZIC chuan be sei lo taka rin lo taka he thil thlenga fiak pol te in zom na nia lang chu poyan ti thu soya zon ha thlak mi puite be nia lang chu an lungoi lo thu an soi August ni som pare ta poi khoina thlenga khan khomi pathum Mr. Zam Khogin haukipte Mr. Thang Khokai haukipte le Mr. Holesen baite ta chuan nun nan chan ani kha thilom dan ti buai zol tu chu me de mi sol teral thuam pek na konga NSCNIM in rol na chung changa thu lo chuak he nia heng poi khoi tu ten he na fir fiak polin ral thuam an pe niarin hil na hian ngai to na ti thui hle thu chuak ho tak siamin WKZIC chuan mấy tệ lệ tàng khul pol te tho ho na hnuai an thil tum chuan zona siama hei hi zo na thlak te chuan pi le pura ma tanga hno bo tum na ni in alang anti WKZIC chuan poi khoina thlenga MNRF in rol na chuan lungoi lo thu soin United Naga Council UNC Manipur le Kuki in pi Manipur KIM te tho ho na thatak nen phuta an mi puite in kara in rem na thatak nei tur malak chu an ti mak mo ni thuan soi heti lai hian naga pol chuan ukrul sipijing khwa a zona thlak pathum tha na anin rol lo ni in an soi ve thung Naga Revolutionary Front chuan he communal conflict a hian engtikong ba in anin rol lo ni in an soya Manipur state a hnam buaina lo chuak me ka wang hian MNRF chuan hre ommati hle zo kani anti Manipur Naga Revolutionary Front MNRF chuan August ni sompakwa khan World Kukizo Intellectual Council WKZIC na Kamjong District a Thawai Kuki Village bula Sapijang Village beipui thlak na khan anin rol nia puam chu an puna zong chuan hnol vek thuan soi meite le tang khul te in kara thisen in zom na hian engtiklai po in hetiang poi khoina hian a hruai lu don lo ni in an soi thungani meite hawan bloke National Highway number 2 a bloke da heti lai hian the Hindu chuan ron puanga Kangpok Piya Committee on Tribal Unity ko tu chuan Dimapur atanga Imphal National Highway number 2 po tu kongpoi mo tak chu vo in August ni somni pakhat hian blockade siaman tum ni in a soya he blockade hian meitei tamna hmuna thil poi mo supply ang hong don ni in an soi ko tu chuan blockade hi union sarkarin zona thlak te ahum him theilova ahum him theilo wangin tlangram mi puite omna hmuna chetna na satak thil rap thlak taka thlengta ani mi pui mo tak tak theina tur ruam man na po he sarkar hian a siam du lo ani ti in sarkar do dal nan kong block hian nei don ani he blockade nei tur hi zona thlak mi pathum tun hnaya tual thita te dem nakal zel ani bok ani